Kamitui atlek lekasin ziak tu rufa aref chak chuak thing zara fuwa nipui lo thlen ngak lel em chin sava pakhat a awma thla alo sik dawna hnim hnah te an lo tlak kolh chuan a tapa a zai a mawi zo thin lo an ti a hlim na ber an kianga atana nunin awmzia a nei lo nih chu a khua a va har dawn rua em chutiang tak chuan ka ngai chia ni ka ngai lutuk che hi kamitui atlalek lekasin du tak kan hmu phak lo thangwana khian CR te chu an ke dara siam tu rimruat angin an eng chuan van dum pol khi a en thin chu thangwan chu ka thli renga kanun beidong ti enga tinung tu kha khoya nge yom ta kang le ti in ka suang tu ana ka koma ka khua a har tak zetasin kan nun hlui nga ya thing mi thla a enui hmel thlir chungin zan ka hmang ral le dawn ani o hruyang mai in a sei le dawn siamo